Awle, tun tum chu movie recap lam a ni dawn lova, mahse thil pawimawh em em, kan inchhungkhur ngei pawha sexual abuse a thlen theih dan chanchin a ni a. Hetiang lam pang hi kan rawn ti reng dawn chuang lova, mahse tun tum chu he thil ka en phat atang khan a pawimawh ka ti em avangin leh naupang zawk te pawhina an en theih tur hriatthiam theih tho si a nih avangin Mizo tawngin ka thiam ang tawkin ka rawn sawi dawn a ni. Tuin emaw i thusawi ngun takin a ngaihthlak sak thiam em em che a, a ngaih pawimawh thiam viau lai chein Engtin nge chumi chuan i lakah rilru dik lo a pu ang tih i rin phak bik ang turaw? Kawm tur leh biak tur ka neih lova ka mal changin ka bulah a awm thin a. Ka nu leh pa ka biak ngam lova thil ka sawipui ngam loh laiin ani erawh ka be ngam thung. Hlutna nei lo anga ka inhriat changin min ngaihlu thiamin min ngaihsak thiam hle thin. Min hrethiam em em tu a nih avangin rilru dang ka lakah a pu ang tih ngaihna reng ka hre lo. Kar tawpah ka nutei leh ka pate Steve-a te fa pahnih ka awm sak thin a, chu chu ka tan chuan chawlh hmanna ang tluk a ni. Min ngaina a, kei pawhin ka ngaina hle. Tin, ka pate Steve-a chu ka puitling thian kawm ngeih ber a ni bawk. Ka nau awmte nen chuan min len chhuahpui thin a, chutah keiin ka rilru han a, ka chhungte ka hrilh ngam loh te, school a ka thiante nena kan buaina te ka sawi chhuak vek thin a, a nin ngun takin min lo ngaihthlak sak a, min nuih tir dan kawng a zawng thin. Ka rilru hahna te a kiang huai zel. A chang chuan ka nau awmna man bak thil pek min pe thin. Tum khat chu a thil min pek chu ka duh em em mai a ni tih kan sawi chuan online a ka post a lo hmuh thu a sawi a. Tin, ka thil duh te chu a hriat vek thu a sawi bawk. Mahse, chuti chung chuan fimkhurna chang reng ka lo hre lo. Ngaihzawng ka neih leh neih loh min zawh tum kha ka la hre reng. Ka neih loh thu leh mipa tumahin min duh ka rin loh thu awlsam takin ka sawi mai a. Mahse, ani chuan ka taksa mawi a tih thu leh min min duh lohna chhan tur a awm loh thu a sawi a, sex chungchang pawh a sawi tam hle. Chutiang thil a sawi chu mak ka ti a, mahse keimahah hian inrintawkna min pe thung si. Tichuan keimah leh keimah chu inhrilhin ka mirin leh pawh tak nena chutiang thil sawi dun chu thil pangngai a ni ka ti ta a ni. A chang chuan ka taksa te chu a rawn khawih thin a, ka awm pawh a nuam chiah lo thin. Mahse han hau a hrilh turin a thil tih te chu a dik lo hul hual em tih ka chiang ngam bik si lo. Thil nih dan pangngai ve reng ang maia min kuah chang te chuan nuam lo ka ti thei hle. Ka patea nena kan inkar chu thil nih dan tur pangngai a ni lo tih ka hriat chhuah meuh chuan a lo tlai hle tawh. Ani chuan kei pawhin a rilru put ang tho pawhin ka remti ah a ngai tawh a ni mahna. Tum khat chu Bichhakala hun nuam tak hmang turin min sawm a, mahse ka hlau a, ka duh lo. Chuan lam siamin ka nu in in lama min nghah reng thu ka sawi ringawt a. Min sawm lui leh a, mahse chuan lam dang siama ka hnar leh takah chuan a duh tawk ve hram a ni. Midang chunga thleng kan hmuh chuan hriatthiam a lo awl lutuk. Khang inkhawih te. Thil pek te leh min lo chei a min biak thin dan zawng zawng te kha buaina tawk tur chuan ka duh lo. A hma angin engkim hi a pangaiin awm leh se ka duh ber. Mahse a theih ka ring tawh lo. A chhan chu ka laka a chet dan zawng zawng te kha hei derin ka lo thlen tir rei tawh lutuk a ni. Ka thiam loh vek niin ka hria. Ka thuruk kumkhua a ka zep ka inrin te pawh ka patea lakah chuan zep thei lovin ka hrilh vek thin kha a ni a, ka lo van mawl tak em. Tichuan ka nau awm thin te pawh chu ka awm tawh ngai lova, ka patea call pawh ka chang tawh ngai hek lo. Mahse kan chhungte chu an inhnaihin an innel ropui si. Chawlh kan hmang ho leh ngei dawn sia, engmah thleng lo angin ka awm mai dawn em ni ang? Ni lo ve, ka tih tur dik tak tiin ka nu hnenah ka kal a, thil thleng engkim chu ka hrilh ta vek zawk a ni. Tunah chuan ka hrethiam tawh, sexual abuse hi tu hnen atang pawhin kan tawng thei, kan leina hnai tak tak te pawh tiamin ni chiah e, ka pate an min ngaihsak zia a ti lang a, thil pek te min pe in ka thuruk zawng zawng ka hrilh ngam tur khawpin a inhawng. Chungte chu chhungkaw tam tak tih dan a ni a, a pangngai alawm tiraw? Chuti a nih chuan engtin nge a pangngai lo a, thil dik a nih loh hun chu i hriat ang le? I laka a awm dan leh chet dan avanga i awm a nawm loh chiah khan a ni. I awm ti nuam lo zawnga a chet tawh chuan thil dik lo a awm tihna a ni a, Ai tih i sawi hun chiah a ni. I hlau tur a ni lo. I him nan i tih thei apiang ti rawh. Midangte hnena i sawi chhuah avanga thil thleng tur ngaihtuah suh. I tana tha ber tur i tih a ngai. I nu emaw i pa emaw puitling i mirin tak hnenah a sawi vatin puihna dil nghal ang che. Hei hi hre reng rawh aw. Engtianga rei pawh kha sexual abuse kha lo tawk tawhin a nghawng tur chu eng pawh ni rawh se. Sawi chhuaka ti tawp turin tlai luat a awm lo, i huaisen tawk.